Kulik engzat in maw Kulikawn atangin kal thin ka pu han sawi lawk teh. Kha video kha in lo hmu tawh vekin ka ring a, in lo hmu deuh vek tawhin ka ring a, hetiang lam ngaihven ho chuan in en vek tawh ka ring. Chuvangin video kan ti lang lo ang a, tin a voice pawh tih lan vak a tul tawh lemin ka hre lo a, a chhan chu a video lang chiang tak tan khan thil nuam tak a ni dawnin a hriat lo a, khawi emaw ni an post ah pawh delete turin an ngen a nih kha kan hriat kha. Chuvang chuan an hmel chiang takin a lang a, an dikna emaw an thiamna zawk tan tungah tak pawh lo ni sela, chiang taka hmel lang keu kuau a, a tha lo lam zawnga han darh rih hi chu thil nuam vak a ni lo. Chuvang chuan kha chu a hriat thiam awm viauin ka hria. Eng pawh ni sela hemi chungchang leh two wheeler taxi rate neuh neuh awm thin hi hei ka hnenah pawh rawn sawi an awm zeuh zeuh mai a heng chungchang hi kan sawi dawn a ni kha. Benzilia kan lo lawm a che India platform rintlak ber te zing ami Sunny Leone leh Nusrat Jahan tena an represent mek a ni. He app ah hian nitin lut la 140 jelly spin kar tin I dawng dawn a ni. Deposit in nei piangin 2% extra i dawng dawn a ni. Balance belh hi a awl em em a, UPI leh bank transfer hmangin awlsam takin a tih thei a ni. Deposit te piangin a thlawnin Jelly Spin vawi 20 i dawng thei dawn a ni. Vawiinah Bejeli download la, cheng 200 leh cheng 150 Facebook review atangin i dawng dawn a, a pahnihin cheng 350 a thlawnin a ni. I la duh belh chuan affiliated program ah 50% monthly commission i dawng dawn a ni. Comment section ah hian a link kan pin a. I lo download ve dawn nia. A buaina ah khan Kurikawn atanga Zarkawt in hmang ni awm tak a ni a. Ka pu khan taxi ah, two wheeler taxi ah cheng 70 in ka hmang thin, engzat nge an in hman tumna a sawi lo a, cheng 70 in ka hmang thin a ti a ni awm a. Tichuan chu scooty thla chu a laksak a ni awm a. Tichuan Taxi driver khan thinrim takin ih eng zatin mawi hman thin a tiin chal delh takin ngeiawm takin a tawng khum a thinrim takin a tawng khum a a taxi khalhpui te ngei ngei pawhin tha in indawr rawh u tih zawngin tawngkam a rawn nei nghe nghe a nih kha ah tichuanin ah video in a lak chhunzawm zel a la zel a cheng ah 70 hmang thin a nih chuan maw a ti chho a ka thla i lah hi ah. A ti deuh tawn tawn mai a, a scooty thla lak sak kha ka scooty thla i lak sak hi i la hi a ti deuh tawn tawn a ni a thinrim khawp mai a engtin nge ka pu khan a lo tih thinrim a engtin nge a lo tih ka hre lo a amaherawhchu chu a thinrim chhan ber a amahna a sawi ngei chu a scooty thla lak sak kha a hua a, a thinrim hle tih chu video a kan hmuh theih chin chu a ni mai a, a tla lak tawh hnu kha chuan ka pu phei kha chuan a chhang tawh lem lo a, pawisa pe a khale khale a ti mai kha a ni tawh a. Hei Mizo te hi hnam phun chiar deuh si hian social media vela phun chiar deuh si hian a taka phun chiar ngam vak lo mikhirh ni emaw ah Ti deuh tlat nih hreh deuh kan nia, pawisa inkir chungchangah pawh cheng hnih khat cheng a, ah ti mai rawh, ah min pe lo mai rawh, min kir lo mai rawh leh ah sweet ka pe mai ang che tia in nam nul mai zel kan ni a. Chutiang chiah chuan mi in fair a lo ti tawk deuh ni pawn hnial ngam lo mi tam tak kan awm a ni. Thil dang dangah pawh a ni, thil man reng rengah pawh ah hei chu MRP a in to a nih hi a han ti mai ngam lo hnam a tam ber hi kan ni ve a ni, a khirh bik ni kha kan hreh thin. Amaherawh chu social media lama phun chuan phun leh thei viau lawi si kan ni a, chu chu mi tam tak hian an hmang tangkai ta thin a ni. A bik takin ah thil zuar te leh two wheeler taxi te taxi pangai te pawh a ni. Thil hre lo deuh hlek nia an ngaih chu ah hetah a ai ret to hlek a han chhiar mai te. Chu chu mi tam tak an awm ve bawk a ni. Chuanin hei ah a ret hi en phawt teh ang STA in a ret an tih chhuah hi heng taxi ret te. Hei hi Secretary, State Transport Authority ina nikum March thla a ni 12 a tih chhuah khan hian la thlak lo tura ka ngai a, hei hi a latest anga ka download chu a ni. Two wheeler taxi ah hian cheng 30 kilometer khatah a nei a, tichuan a belhna zelah cheng 20 zel a ni dawn tihna a ni. Auto rickshaw te hi cheng 35 a nia, cheng 25 zelin a belh ang, taxi pangai te cheng 55 kem khatah cheng 45 zelin a belh ve thung ang maxi cab ah hian cheng thum leh pawisa 50 ahh metal road ah a ni km khatah ah tichuan two wheeler taxi kan sawi tur a nih kha kilometer khatah a hmasa berah cheng 30 a ni a dawt atang cheng 20 zelin a inbelh ang kilometer khat i hman chuan cheng 30 tur a ni a kilometer hnih nih chuan cheng 50 kilometer thumah cheng 70 tih ang a nih chu a punna tur chu tichuan kha thil kan sawi ber kha han en ta ila Kurikawn atanga Zarkawt hi eng chen nge nih? Han hre phawt ta ila. Google Map in a min hrilh dan chuan Kulikawn kawn bul atanga Zarkawt kawn hi kan teh ta a. Tichuan kilometer 3.4 a nei a, ah a tehna tak khi a lo accurate lo mai thei a, a chiah chiah an hman an inhmanna chiah chiah khan a lo mai thei a, ah kilometer thum point ah thum leh chanve emaw chu aia tawi pawh a ni thei. Chutichuan lo ti ta ila two wheeler taxi hmanna rate kha kan sawi ang khan kilometer hmasa berah cheng 30 a ni a, ah a dawtah cheng 20 zelin a pung chho a ni. Tichuan kilometer thum ah chuan cheng 30, 40, 50, 60, 70 cheng 70 a ni a, ah meter 300 emaw 200 emaw in a lo tam a nih chuan ah cheng 10 emaw pawh lo belh ta se cheng 80 ang vel tur chu a ni. Umm hei STA rate a nia kan sawi dan anga ah State Transport Authority ina an tih chhuah ang a ni aw kan sawi phawt a na. Ah amaherawhchu hei hi a nih dan takah chuan mi nawlpui ten two wheeler taxi hmang tu te leh two wheeler taxi khalh tu te pawn kan hmang lo deuh tlangpui a ni ah four wheel ah pawh a ni tho a ni. Kei pawn ka hmang tawh a Zarkawt atanga cha ah Chanmari atanga Zarkawt kawn ka thleng a cheng 40 ka chawi tho a ni. Kilometer khat tling lo a ni chulai chu aw amaherawhchu ih inhnial buai emaw khatiang kha ka hun ka nei lo bawk a ka peih lo bawk a khami tum khan laklawh thil taka hmang ka ni a ka pe mai a ah khatiang khan a awm a nih hi a kan tihpui ve a ni mipui tam tak hi chuan a awm a nih hi a a tha alawm hei chu a na hleinem tih hian ah sawisel loin kan pe mai thin a. Chutah tak chuan mipui kan fel lutuk hi a buai thlak na lai a awm ve ta a ni. He ka pu hian two wheeler taxi hi cheng 70 pawn a lo hmang a ni thei a ni. A chhan chu a rate han en ila STA rate anga tlan an awm a nih chuan cheng 70 pawh khan an tlan ve thei tlat a ni. An tlan ve theihna tur a rate in a cover phak chin a nih avangin thil theih a kilometer in a cover phak chin nih avangin cheng 70 khan tu emaw chuan lo tlan a ni maithei. Chuvang chuan cheng 70 in ka hmang alawm tia a tang kha ih thil awm lo a nihna a awm lo reng reng a ni. Mi ramah kan kal a eh vai ramah te kan kal a auto rickshaw te kan hmang a taxi te kan hmang a awm ang lo khawpin kan dawn thin a ni kan dawn ngat ngat zel a ni an tap deuh thaw ten kan kan dawn thin a ni thinrim hrep ten ah customer te rights hi kan hre lo nge a ni mizo chu kan ni hrim hrim a kan customer te mi indawrah thil kan vawt lei a ah engtin emaw ni kan han ti deuh a kan han dawn emaw kan han ti deuh a min dawr lo mahse pawi lo i lei dawn nge dawn lo an ti deuh hmak mai thin a ni. Vaiah chuan a ni lem lo hnam dang sumdawngah ah khang kha kan in an lo na thin a ni a. Tin hei two wheeler taxi chungchangah pawh miin a lo khirh duh a, a rate ang STA rate anga a lo hnial ngar ngar duh nih chuan a right a ni. Aw a duh chuan a hnial thei cheu a ni. A duh chuan a sawi ang hei hi chu chu ni a, hei sorkar ina a dan siam a ni a, chuti zat km ah chuti zat chu a ni a, hei chu ih hei tiang zat bak hi ka chawi dawn lo a ti ve thei tlat a rights a ni a chu chu a ti ve thei a dikna tin chu lirtheia pawh chu a duh chuan a chhinchhiah thei a ni a chhinchhiah nan thla lo la emaw a number a chhinchhiah emaw a duh chuan a ti thei a ni customer ten chutiang an lo ti a nih pawha thinrim leh khatianga hmel lang eng phiar mai a ai upa te zawk han tih let phei kha chu ah mang an thlak a ni. a suah sual thlak ve deuh a ni a inzah loh thlak em em bawk a eh chuvang chuanin eh two wheeler taxi khalh emaw four wheel taxi khalh emaw heng te a bik takin ti teng tur tumah chuan hemi chungchang kan sawi bawk a mi in rate ah S_T_A rate ang emaw Ah in ret an na deuh hlek a nih hi a, hei ai tlawm a nih hi a tia an lo dawn cheu nih pawn aw phakar tak tak chuan awm mi risk ching te ah mi dawn awm ang lo khawp a mi dawn ching te an awm ve bawk a ni. Eh amaherawhchu an lo ti nih pawn khang kha chu kan profession kan professional na hmun ah kan lirthei khalhna kan eizawnna kan expert na thil a ni a kan. dawh thiam ve ngai customer te ah tin STA rate ang khami ai tlawm u chuang ni lo a khatiang ang rate a an dawn cheu nih chuan ah a nih phei chuan khatiang ang ah chutiang chu ni e kan tlan thin dan hetiang hian mi pawn min phur tawh chuvang chuan tiang hi ah ka pe dawn che an lo ti nih chuan an ti ni mai aw tha taka inhrilh a pangngai taka intih thei a ni ah chutiang ni lo a ah rate. Mi mi hman to ngam anga hmang to ngam ve lo rawn sawisel ngam maw a nih dan tur anga rawn sawisel ngam an awm a heti teh zek a kan lo ti thin a nih chuan a zia lo hle in ka hria. Tin hei mi tam takin an rawn sawi nasa khawp mai a. Nitin hmang thin a insawi te pawh taxi rate, two wheeler taxi rate mumal loh zia an duh dun sawi mawni aw tih tur a ni tih hi tam tak an rawn awm a ni. Chung zingah chuan hei hi kan sawi kan rawn tarlang duh a, ah Chanmari atanga Chanmari Chaltlang road atanga Chhinga veng thleng ka kal thin hian cheng za ka chawi a, Zarkawt kawn atanga Chhinga veng thleng ka kal pawn cheng za tho ka chawi thin an ti a, engin rate siam dan chu ka hre lo a, amaherawhchu chu a inkar a inhlat ve ang reng viau a, ret a inang vek a. Tin, a hei rawn sawi bawk a, Zarkawt traffic point atanga ka hman thlak cheng sawmriat emaw vel in a theih loh maw ka ti kha a pawr ang reng lutuk a, a theih loh sawmriat chuan a ti hmuk a. Ka inngaihtuah fel ka ngawi deuh dat ka ngawih deuh dat laiin i chhuk dawn a mi tiin step bulah khan min drop a tum ti tih bawk a, ka thahna ve det. A rawn ti hemi chungchang hi min rawn hrilh tawh bawk a a hma lamin. Chuvang chuanin a bik takin two wheeler taxi te a khalh thar te leh ah tunlai phei chuan hei professional license ang kha a awm tawh loh avangin a rawn chhuak hlawlh a, learner an la fel zo a then learner en risk chhuak ngam te pawh an awm a nia, learner an han la fel a driving test te an nei a. Test chu a rawn khalh chhuak nghal hlawl zel mai a, ahh chutiang vel a nih avang chuan reh hrelo tak tak hian mi tam tak ah pangngai taka eizawn nana hmang te a ti mual pho thin hle in a rinawm a, amaherawh chu hemi chungchang hi chu awareness nasa zawka kan inpek a ngai, two wheeler taxi rate hi mumal rawh se tin ih. A lo mumal lo an ti a, a to an ti a, an tha na a, STA rate anga an lo complain, an lo hnial cheu nih pawhin chu chu an dikna a ni, an chanvo a ni, an rights a ni. Tin, in scooty in lirthei an chhinchhiah duh nih pawhin an chhinchhiah thei. Ih chu chu hriat atan a pawimawh khawp mai. An duh chuan an complain pawh an complain thei. State Transport Authority ah te pawh chu chu kan hriat a pawimawh. Miin kan number an chhinchhiah vang kha ti teh nek a, kan tawng let dawn a kan ti dawn a nih chuan a fuh lo ang, an thla vang. Ka hauhna viau ang kei chuan. Tin hetah ka sawi a vai ramah chuan kan dawn a, ah kan in tih tlawm tir a, a awm ang lo thleng thlengin kan dawn a kan tih kha ah phai ram a ni a, chuti kha ti kan ti mai thei. Amaherawh chu Chanmari atanga Vaivakawn kawng chhuk Tluan parh switch off tluan thak a min phur pawh an ret a tlawm phah em em lem lo. Ehh chhuk zawng ngar ngar a switch off thak a thlen theihna reng reng ah pawh an ret a tlawm phah ngai lo tin zawl phei ah kan sawi tawh ang khan zarkawt tu chan mari tih te sawtah ah dawrpui bazar bungkawn thleng zawl phei vek a tlan theihna pawh ret a tlawm phah em em lo chhuk chho nen a danglam tam lem lo. Danglam lem lo ti zawk teh ang. Chuvang chuanin mipui hi kan khirh duh a, ah State Transport Authority rate hi sorkar rate a ni e tia ah kan inhnial hmak hmak loh avang hian customer te ah passenger te heng hi ah two wheeler taxi khalh thin polite lo fe fe te hian ah tam tak te hian ti teh ang polite tam tak te in zahawm viau na a ah heng a polite lo zual te hian mipui te hi min hmai zahna chang hria ula ah nangmahni hmangtu te nangmahni pawisa pe tu che u kha ah hmai zahna chang te tin a awm tawk a mawi tawk te ah dil thiam ula An sawisel lo lawm, a sawisel chu kan hau nek anga chuak lo mai ro kan tiang a, ah min pe leh mai ang tia kan tang dawn a nih chuan zual ko theihna an nei ve tin tan theihna dan an nei ve tih kha hre teng u. Ah tin a bik takin ai upa te khatiang patling tawh kha ti teh zek a intih phei kha chu a Mizo zia lo viau, Mizo ah a mawi lo viau a ni. A tin la tih viral zui a khatiang a la post leh nghal phei kha chu ah a tha lo takzet. a fuh lo tak zet a ni. Tin, a tawp nana kan sawi leh duh bawk chu mipui te pawh ih a bik takin tleirawl te ti te ang nalh deuh deuh a inchei te taxi hire na man tur nei mumal lo a taxi hire ve phet tum te kan awm thin aw a zahthlak risk ching te kan awm thin ke in kal mai tur. Neih loh na nana chuan ke a kal mai tur a ni. Khami daih tur kha chu hna thawh ve tur. Chu chu ka sawi duai taxi driver te hian an sawi nasa a nia hemi chungchang pawh hi taxi hire na man tur pawisa pawh nei lo. Risk ve chawt zel hei chiah ka nei chu chu hemi chiah ka nei tia ah taxi phar huai deuh an awm an ti a nia a hmei a pain heng te pawh kan insiam that hle a thain ka hria. Eng pawh ni sela hei two wheeler taxi te a bik takin ah kan transportation rang leh awlsam tak mai tunah tourist lamah Mizoram in hma kan sawn mawlh mawlh a an rawn lut mawlh mawlh a hnam dang te ah foreign atang te leh India ram chhung hmun dang atang te pawhin heng kawngah te pawh hian ah mualpho huk theihna dan mualpho huk theihna kan nei a ah. Tin, hming that reng theihna pawh kan nei a, chuvang chuan kan hnam ti mualpho tu ni loin a bik takin mipui dawr tam tute kan nih avangin tun aia polite leh zual sauh sauh tur leh kan rate chungchang te pawh kan sawi ang khan a awm tawk a mawi tawk khi chu a awm ve a ni a, heng chungchangah te pawh infuih tharh leh thahnem ngai zuala tan kan lak tlan a ngai, kan Zoram hmel ti lang tute kan hmel tifai a tifai lo thei tute kan ni tih kan hriat thar pawimawh hle mai engpawh ni sela khang thil ah mahni passenger te trim nek ang kha chu ah thleng tawh lo turah te pawh ngai ila a tha awm e.